Lalpa nen chawlhna tui kamah i chawl dun leh tawh ang aw. Thian duh tak, taksa damna ni lo, rilru damna hi khawiah nge awm? Mak deuh mai chu a chang chuan rilru damna hi kan tuar ang tho, tuar ve tho an awm tih kan hriat te, kan rin loh deuh, kan ngaihsan deuh leh kan dahsan deuh ten kan tuar ang chen an tuar ve tih hriatna ah te hian rilru damna te hi awm tlat thin. Lehkha kan zir lai khan exam na tih that vak loh tum te, a chang chuan han fail hial tum te ka nei ve thin. Mahse chung huna ka rilru damna ni thin chu midang an fail ve khan a ni. A bik takin fail zinga kan thiante an tel ngat phei chuan pass thenkhat ai mahin kan hlim hial em aw tih tur a ni thin. Kan hlimna leh kan rilru hahdamna chu kan tuar ang tuar ve, kan harsatna ang harsatna tawk ve midang an awm tih kan hriatna a innghat thui ve hle tihna a ni. Thian duh tak. Harsatna kan han tawh hian mahni chauhin tuar bik emaw inti awl em em a, mahni chauh kan inhmu lian thin. Midang chu harsatna tawk ve lo, hlim bik riau, van nei bik riau hmu a hmu awl em em a, chu chuan rilru natna a thlen belh nasa thei hle a ni. Chutiang dinhmunah chuan tunah i ding mek em ka hre lo. I fate exam result tha tawk lo avang leh an thiante result tha si avangin i indawm kun palh hlauh em ka hre lo. I hmangaihte an boral avangin lungngai takin indawm kun mek em ka hre lo. Mahse, hei hi ka hria, kan zui Lalisua hian lungngaihna thuk ber a lo tuar ve tawh tih hi. Mak deuh chu, kan dinhmun thatpui te aiin kan dinhmun chhiatpui te hian min tihlim zawk fo a, kan tan inhnemna an tling zawk thin. Lal Isua hi i dinhmun chhiatpui a ni a, i lungngaihpui a ni. Lungngaihna thuk ber tuar a, a thlan thisen anga far hial khawpa lungngai kan Lal Isua kha a tawpna chu a bul lo te sin. A thi atanga a tuk thum tukah mitthi zinga ta kaihthawin a awm a, lei leh vana thuneihna zawng zawng a hnenah pek a ni tawh asin. Chuvangin thian duh tak, kan tuarna te, kan lungngaihna te, kan manganna te hi kan tawpna tur a ni lo. Hemi piah lamah hian Pathian remruatna ropui zawk chuan min lo nghak a, chumi thleng thei tur chuan chhel takin awm rawh. Lawmthu hril chungin tawngtai fan fan la, chutah chuan thlamuanna leh hlimna in a lo hmuak ang che. Ka tawngtai sak tawng che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu rilru hrehawmna zawng zawng hi i lo tuar ve vek tawh a, tuarna leh harsatna kalkawng hi i lo zawh chhuak vek tawh. Chu Pathian chu kan Pathian i ni a, kan harsatna leh kan tuarna te hi min hriatthiampui vek avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa. Ngaithla mek tu pawh hi khawngaih takin a harsatna leh a tuarna te i hriatthiampui zia han hriattir la, nangmah ah hahchawlh tir ang che. Isua hmingin ka dil a che. Amen. Thian duh tak, Pathian thu ka chhiar sak tawh dawn che a, ka chhiar laia i lo mutthilh palh tak lovin muttui mang tha le. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm 119 Kawnga mi tha famkim te chu an eng a thawl e, Lalpa dan zawhtu te chu, A thu hriatir te zawmtu te chu an eng a thawl e, Thinlung zawng zawnga zawngtu te chu. A ni, anni chuan fel nohna reng reng an ti lova, a kawngah te chuan an kal thin. Nangin i thununna thu te chu thu pekin min pe a, thahnem ngai taka kan zawm theihna turin. Aw, i thuruat te chu zawm turin ka awm dan te hi tih ngeiin awm teh se la aw. Chumi hunah chuan ka mualpho lovang. I thupek zawng zawng ka pawisak hunah chuan. Thinlung dik tak puin lawmthu ka hrilh ang che. I rorelna fel te chu ka zir hunah chuan i thuruat chu ka zawm ang e. Aw, mi kalsan hlen suh ang che. Tleirawlin engtin nge a awmdan a tih thianghlim ang? I thu ang zela a awmdan veng tha in ka thinlung zawng zawng hian ka zawng che a, aw i thupek te ka kal bosan chu phal lul suh ang che. I chunga thil ka tihsual loh nan i thu chu ka thinlungah ka khawl khawm a, Aw Lalpa, i eng a thawl e. I thuruat te chu mi zirtir ang che. I kai rorel chhuak zawng zawng chu ka hmuhin ka hriattir ta. I thu hriattir kawngah chuan ka hlim a, hausakna zawng zawnga ka hlim ang maiin i thununna thu te chu ka ngaihtuah ang a, i kawng te chu ka ngaihsak bawk ang. I thuruat chungah te chuan ka lawm ang a, i thu chu ka theihnghilh lo vang. Ka nun theihna turin i chhiahhlawh chungah hian tha takin ti ang che. Chutichuan i thu ka zawm ang. I dan thu atanga thil mak ka hmuh theih nan ka mit te hi mi tih var sak ang che. Leiah hian mikhual ka nei a, i thupek te chu ka lakah zep suh ang che. Ka nunna hi keh sawmin a awm a, englai pawha i rorelna te a ngaih avangin. Mi chapo an che dawng te chu i zilh hau a, i thupek vah bosan thin te chu sawi chhiatna leh hmuhsitna hi ka hnen ata la bo vang che. I thu hriat tir te chu ka zawm si a, mi lian te pawh an thu a, mi sawisel a, nimahsela i chhiah loh hian i thuruat te chu a ngaihtuah zawk a ni. I thu hriattir te chu ka lawmna a ni a, rem mi ruat saktu te pawh a ni. Ka nunna hi vaivutah a bet tlat a, i thu ang zelin mi ti harh ang che. Ka awmdan te chu ka hriattir che a, nangin mi chhang a, i thu ruat te chu mi zirtir ang che. I thununna kawng chu mi hriatthiam tir ang che. Chutichuan, i thil mak tih thu te chu ka ngaihtuah ang. Ka nunna hi lungngaih avangin a tuiral thin. I thu ang zelin mi ti chak ang che. Awmdan dik lo hi ka hnen ata la sawn la. Khawngaih takin i dan mi pe ang che. Awmdan rinawm ka thlang a, i rorelna te chu ka hma ka awm tir a. I thu hriat tirah te hian ka bet tlat a. Aw Lalpa, mi ti mualpho suh ang che. I thupek kawngah chuan ka tlan ang, ka thinlung hi i tih zau hunah chuan. Aw Lalpa, i thuruat kawng chu mi entir ang che. Tichuan a tawp thlengin ka zawh dawn nia. Hriatthiamna mi pe ang che, tichuan i dan chu ka vawng tha dawn nia. A ni, ka thinlung zawng zawng hian ka zawm ang. I thupek kawngah mi kaltir ang che. Chumiah chuan ka lawm si a. I thu hriattir lamah chuan ka thinlung hi thlek tir ang che. Duhamna lamah ni lovin thil engmah lo mai mai en lo turin ka mit mi lak tir la. I kawngah te chuan mi ti harh ang che. Chu chu i chhiahhlawh hnenah hian ti nghet ang che. Chu chu nangmah ṭihtu tan a ni. Mi sawi chhiatna ka hlauh hi la bo vang che. I rorel te chu a ṭha si a. Ngai teh, i thununna thu te chu hriat ka chak ṭhin a. I felna avangin mi ti harh ang che. Aw Lalpa, i ngilneihna te chu ka hnenah lo kal rawh se. I chhandamna ngei chu i thu ang zelin. Chutichuan, mi sawi chhetu chhanna tur ka nei ang, i thu ka ring si a. Tin, thutak thu chu ka ka tai la chhuak vek suh ang che. I rorelna te chu ka beisei si thin a. Chutichuan, i dan chu ka zawm fo vang, kum khawtlai tluanin. Tin, dip dal lovin ka leng ang. I thununna thu te chu ka zawng si a. I thu hriattir thu te chu Lalho hma ka sawi ang a, ka zak lovang. Tin, i thupek ka ngainat chungah te chuan ka lawm ang. I thupek ka ngainat lamah te chuan ka kut te ka phar ang a, i thuruat te chu ka ngaihtuah ang. I chhiahhlawh hnena thutiam chu hre reng ang che. Nangin mi beisei tir avangin. Chu chu ka hrehawmnaah pawh ka thlamuanna a ni. I thu chuan mi ti harh ta si a. Chapo te chuan nasa takin mi nuih zat bur a. Nimahsela, i dan chu ka kal kawi san lo. Aw Lalpa, hma sang i rorel te chu ka hre reng a, ka inthlamuan thin. Lungnih lohna nasa tak hian mi tlak buak ta a. Mi suak sual i dan kalsan tu te vangin ka khual zinna inah hian i thuruat te chu ka hla a ni thin. Aw Lalpa, zanah chuan i hming ka hre reng thin a, i dan pawh ka zawm thin, chung chu ka nei a, i thununna thu te chu ka vawn that avangin. Lalpa chu ka chanvo a ni. I thu ka zawm ang tih ka sawi tawh kha. Ka thinlung zawng zawngin i khawngaihna ka ngen a, i thu ang zelin mi khawngaih ang che. Ka awm dan te ka ngaihtuah a, i thu hriat tir lamah chuan ka ke ka pen ta a. I thupek te zawm turin ka hmanhmawh a, rei ka rial lo. Mi suaksual ho hruihrual te chuan mi zem hlawm reng a, nimahsela i dan chu ka theihnghilh lo. Zanlaiah lawmthu hrilh tur chein ka tho vang, i rorel fel te avangin. Nangmah ṭihtu zawng zawng leh i thununna thu zawmtute ṭhian ka ni. Aw Lalpa, leilung hi i ngil neih neihna khat a ni, i thuruat te chu mi zirtir ang che. Aw Lalpa, i thu ang zelin i chhiahhlawh hi i ti ṭha ṭhin. Ngaihtuah thiamna leh hriatna mi zirtir ang che. I thupek te chu ka ring si a. Tih hrehawma ka awm hma khan ka vak bo ṭhin a, tunah erawh chuan i thu ka zawm ta. Nang chu i ṭha a, thil ṭha i ti bawk a, i thuruat te chu mi zirtir ang che. Chapo te chuan ka chungah dawt an phuah chawp a. Ka thinlung zawng zawng hian i thununna thu te chu ka vawng tha ang. An thinlung chu ril bawh thau angin a thau a, ke erawh chu i dan chungah ka lawm thin. I thuruat te ka zir theih nan tih hrehawm a ka lo awm kha ka tan a tha ni. Rangka chak leh tangka rawsang tam tak ai chuan i ka a dan chhuak chu ka tan a tha zawk e. I kutin mi siamin mi din a ni. I thupek te chu ka zir theih nan hriatthiamna mi peng che. Nangmah ṭihtute chuan mi hmuanga an lawm ang. I thu chu ka beisei ṭhin avangin. Aw Lalpa, i rorel te chu a fel tih leh nang chuan rinawm takin a ni mi tih hrehawm ni tih ka hria. I chhiahhlawh hnena i thutiam ang zelin khawngaih takin i ngilneihna chu ka thlamuanna tur ni rawh se. Ka nun theihna turin i leinatna te chu ka hnenah lo kal rawh se. I dan chu ka lawmna ni si a. Chapo te chu mualphovin awm rawh se. Dik lo takin mi ti tlawm ta si a. Nimahsela, i thununna thu te chu ka ngaihtuah ang. Nangmah ṭihtu te chu ka lamah hawi rawh se. Tichuan i thuhriattir te chu an hre dawn nia. Ka mualpho lohna turin. Ka thinlung hi i thuruatah te chuan tha famkimin awm rawh se. Ka nunna hi i chhandamna ngaina chau ta a, nimahsela i thu ka beisei thin. I thu thlir nan ka mit a vai zo ta a, nangin engtikah nge mi thlamuan ang ka ti ka ti thin. Mei khur savun peng ang chu ka lo ni ta si a. Nimahsela, i thuruate chu ka theihnghilh lo ve. I chhiahhlawh kum chin tur hi engzat nge ni dawn? Mi ti duhdah tute chungah hian engtikah nge ro i rel dawn? Mi chapo i dan ang awm lo te chuan ka tlak nan khuar khurum te an lai a, i thupek zawng zawng chu a rinawm a ni. Anni chuan dik lo taka mi tih duhdah thin hi. Mi tanpui ang che. Anni chuan leiah hian mi ti boral ṭhelh ṭhelh a, nimahsela i thununna thu te chu ka hawisan si lo va, i ngilneihna ang zelin mi ti harh ang che. Chutichuan i ka thu hriat tir chu ka zawm dawn nia. Aw Lalpa, kumkhua atan i thu chu vanah nghet takin a awm a, i rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang. Leilung hi i ti nghet a, a awm reng a ni. Chungte chu vawiin hian i rorel tih angin an awm reng a. Thil zawng zawng chu i chhiahhlawh te an ni si a. I dan chu ka lawmna ni suh sela chuan ka hreawmna ah khan ka boral tawh tur a ni. I thununna thu te chu engtikah mah ka theihnghilh lovang. Nangin chung chuan mi ti harh ta si a. I ta ka nih hi mi chhandam ang che. I thununna thu te chu ka zawng si a. Mi suaksual te chuan mi tih boral tumin mi nghak thin a, nimahsela i thu hriat tir te chu ka ngaihtuah ang. That famkimna zawng zawng tawp chu ka hmu ta a, i thupek erawh chu a zau khawp mai a ni. Aw, i dan hi ka va ngaina em? Nilenga ka ngaihtuah thin a ni. I thupek te chuan mi dotute aia fing zawkin mi siam a, kumkhua a ka hnenah a awm fo thin avangin mi zirtirtu zawng zawng aiin finna ka nei zawk a ni. I thu hriat tir te hi ka ngaihtuah a nih thin avangin tar te ai chuan ka hrethiam zawk a ni. I thununna thu te hi ka vawn that avangin i thu ka zawm theihna turin kawng sualah reng reng chuan ka ke te hi pen ka phal lo. I rorelna lakah te chuan ka peng lo, nangin mi zirtir avangin. I thute ka tan a va thlum em? A ni, ka ka atan chuan khawi zu aiin a thlum zawk. I thununna thute avangin hriatthiamna ka nei thin. Chuvangin awmdan dik lo tinreng hi ka hua a ni. I thu hi ka ke atan te hian khawn var a nia. Ka kawng atan eng a ni. I rorelna fel tak te chu zawm turin chhia ka chham a, ka ti nghet bawk a. Nasa taka tih hrehawmin ka awm a. Aw Lalpa, i thu ang zelin mi ti harh ang che. Aw Lalpa, khawngaih takin ka ka duh thua thil pek te hi la la, i rorelna chu mi zirtir ang che. Ka nunnei ka kutah awm fo thin a, nimahsela, i dan chu ka theihnghilh ngai lo. Mi suaksual te chuan ka awh nan thang an kam a, nimahsela, i thununna thu te chu ka vah bosan lo ve. I thuhriat tir te chu kumkhua a ro chunah ka la a, ka thinlung tihlimtu a ni si a. Kumkhua in a tawp thlengin I thuruate anga ti turin ka thinlung ka thlek tir a. Rilru mumal nei lo mite chu ka hua a, i dan erawh chu ka ngaina a ni. Nang chu ka bih rukna hmun leh ka phaw i nei a, i thu ka beisei a ni. Nangni thil tha lo titute u mi kalsan rawh u. Ka Pathian thupek te ka vawn that theih nan ka nun theihna turin i thu ang zelin mi chelh reng la, ka beisei chungah hian zakin mi awm tir chu ang che. Mi kai ang che, tichuan ka him ang a, i thuruate chu ka pawisa fo dawn nia. I thuruate vah bosantu zawng zawng chu i hmu sit a. An bumna chu dawt a ni si a. Leia mi suaksual zawng zawng chu englo ek chhia angin i ti bo thin a. Chuvangin, i thu hriat tir te chu ka ngaina a ni. Ka tisa hi nangmah ṭihin a khur a, i rorelna te chu ka hlau bawk a. Ro ka rel a, fel takin ka ti thin a, mi hnehchhiahtute lakah mi thlahthlam suang che. I chhiahhlawh chungchang thu-ah a thatna turin a bul tum la. Chapo ten mi hnehchhiah suh se. I chhandamna thlir nan ka mit a vai zo ta a. I thu fel tak thlir nan nen. I ngilneihna avangin i chhiahhlawh chungah hian ti la. I thuruat te chu mi zirtir ang che. I chhiahhlawh ka ni, hriatthiamna mi pe ang che. I thu hriattir te chu ka hriat theih nan, Lalpa, thawh a hun ta. I dan hi engmah lova an siam ta si. Chuvangin i thupek te chu rangkachak aiin ka ngaina a ni. A ni, rangkachak thianghlim ai pawhin. Chuvangin, kawng tinreng thuai thunun thu zawng zawng chu dikin ka hria a, awmdan dik lo tinreng hi ka hua a ni. I thu hriat tir te chu mak a, chuvangin ka nunna hian a vawng tha thin. I thu hrilhfiah hian mite ti eng a, mi mawl te chu a hriatthiam tir thin. Ka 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 ang zau a, ka thaw hlawp hlawp a. I thupek te chu ka chak avangin ka lam lo hawi la mi khawngaih ang che. I hming ngainatute i khawngaih ang khan ka ke pen the i thu ah ti nghet la, sualna reng reng ka chungah thu neih tir suh ang che. Mihring hnehchhiahna lakah chuan mi chhanhim ang che. Chutichuan i thununna thu te chu ka zawm dawn nia. I hmelin i chhiahhlawh hi chhun eng la, i thurua te chu mi zirtir ang che. Ka mittui hi lui tui angin a luang thla a, i dan an zawm loh avangin. Aw Lalpa, nang chu i fel a, i rorel te pawh dik a ni. I thu hriat tir te chu fel tak leh rinawm em emin thu i pe a, ka thahnem ngaihna hian mi ti boral ta. Mi dotute ni thun theihnghilh tak avangin i thu hi a thianghlim em em a, chuvangin i chhiahhlawh hian a ngaina a ni. Mi te leh mi hmuhsit ka ni a, nimahsela, i thununna thu te chu ka theihnghilh ngai lo ve. I felna chu kum khaw felna tur a ni a, i dan pawh thu tak a ni. Manganna leh thlaphana chuan mi tlak buak ta a. Nimahsela, i thupek te ka lawm na a ni. I thu hriattir te chu kumkhua atan a fel a ni. Hriatthiamna mi pe ang che, tichuan ka nung reng ang. Ka thinlung zawng zawngin ka ko che a, Aw Lalpa, mi chhang ang che. I thuruat te chu ka vawng tha dawn nia, ka ko thin che a, mi chhandam ang che. Tichuan i thu hriattir te chu ka zawm dawn nia, khawfing chat chu ka khalh a, ka au thin a. I thu te chu ka beisei thin, i thu ka ngaihtuah theihna turin ka mitin zan ven te chu a men khalh thin. I ngilneihna ang zelin ka aw hi ngaithla la. Aw Lalpa, i rorelna te ang zelin mi ti har ang che. Ngaihtuahna sual um ho chuan an rawn hnaih a, anni chu i dan hlat a awm an ni. Aw Lalpa, nang chu i hnai a, i thupek zawng zawng chu thu tak a ni. Hma sangah i thu hriattir te atangin Chung chu kumkhua atan i ti nghet tih ka lo hre tawh. Ka hrehawmzia hi ngaihtuah la, mi chhan him ang che. I dan chu ka theihnghilh ngai si lo va. Ka thu mi sawipuiin mi tlan la, i thu ang zelin mi ti har ang che. Chhandamna chu mi suaksual te lakah chuan a hla a ni. I thuruat te chu an zawn lo avangin. Aw Lalpa, i leinatna te chu a nasa a ni. I rorelna te ang zelin mi ti har ang che. Mi ti duhdahtu te leh mi dotu te chu tam tak an ni. Nimahsela, i thu hriattir te chu ka kalkawi san lo. Vervek taka titu te chu ka en a, ka lung ni lova, i thu an zawm loh avangin i thununna thu te ka ngainat zia hi ngaihtuah la. Aw Lalpa, i ngilneihna avangin mi ti har ang che. I thu infinkhawm chu thu tak a ni a. I rorelna fel tinreng pawh hi kumkhuain a awm reng ang. Mi lian ten enga khawlawi lovin mi ti duh dah a. Nimahsela, ka thinlung chuan i thu te a ni a hlauh ni. I thuah hian ka hlim a ni. Thil ropui tak ral lak a hmutu angin dawt hi ka huain ka ten a, i dan erawh chu ka ngaina a ni. Ni khatah vawi sarih ka fak thin che a ni. I rorel fel te avangin i dan ngainatute chuan thlamuanna nasa tak an nei a, tlukna reng reng an nei lo. Aw Lalpa, i chhandamna ka beisei reng a. I thupek te angin ka ti thin. Ka nunna hian i thu hriattir te chu a zawm thin a. Ka ngaina em em a ni. I thu nunna thu te leh i thu hriattir te chu ka zawm thin. Ka awmdan zawng zawng hi i hma awm a ni si a. Aw Lalpa, ka au thawm hi i hma lo hnai rawh se. I tho ang zelin hriatthiamna mi pe ang che. Khawngaih ka dilna hi i hma thleng rawh se. I tho ang zelin mi chhan him ang che. Ka hmui hian fakna thu sawi rawh se. Nangin i thuruat te chu mi zirtir thin avangin ka lei hi i thu fakin zai rawh se. I thupek zawng zawng chu felna a nih avangin. I kut chu mi tanpui tura inpeih sa in awm rawh se. I thununna thu te chu ka thlang si a. Aw Lalpa, i chhandamna chu ka chak thin a, i dan chu ka lawmna a ni. Ka nunna hi nung rawh se, tichuan a fak dawn che nia. I rorelna te pawhin mi tanpui rawh se. Beram bo angin ka vak bo va, i chhiahhlawh hi zawng ang che. I thupek te chu ka theihnghilh ngai si lo va. Thufing te bung 14 mi a hmui a tih mawh aa bawk si ai chuan mi rethei rilru tha tak pu a awm chu a tha zawk. Hriatna lova duhna ngawt pawh hi a tha lo va, ke chhep rang ringawt chu a kal sual thin. Mi a atna in a kawng a tih chhiat sak thin a, a rilru Lalpa chungah a vui thin. Sumin thian tam tak a neih belh tir a, mi rethei erawh chu a thian ten an thlauhthla ang. Hretu der chu hrem lovin a awm lo vang a, dawt sawi chu a chhuak lo vang. Mi tam takin mi thil phal duhsakna an ngen ang a, thil pe thintu lakah chuan mi tin mai hi thian an ni. Mi rethei chu a unaute zawng zawng chuan an vai huat thin a. Thian mai te chu a lakah an va hla leh zual dawn em? Thu in a um a, nimahsela an kal daih tawh. Finna dawngtu chuan ama nunna a hmangaih thin a, hriatna vawngtu chuan thil tha hmu ang. Hretu der chu hrem lovin a awm lovang a, dawt sawi chu a boral ang. Nun khawnawm chu mi a nen a inhmeh lo va, chhiahhlawhin Lalfate chunga rorel chu a inhmeh lo lehzual. A ngaihruat thiamna in mi a thin a tihnel sak thin a, bawhchhiatna haider chu a ropuina a ni. Lal thinrim chu sakeibak nei rum ang a ni a, a duhsakna erawh chu hlobet chunga dai ang a ni. Fapa a chu a pa vanduaina a nia. Nupui a an thinna chu englai pawha ruah far reng ang a ni. In leh sum leh pai chu pa te laka roluah a nia. Nupui remhria erawh chu Lalpa laka mi a ni. Dawng dahna in tui taka mutna a hruai lut a, mi thatchhia chuan rilṭam a tuar ang. Thupek vawng tha chuan a nunna vawng tha a ni. A awmdan a fimkhur lo erawh chu a thi ang. Mi rethei khawngaih chuan Lalpa a puk tir a ni. A thil tih that chu a rul ang. Beisei awm a la nih lain i fapa chu thunun la, boral mai turah ngai suh. Thin ur ti nasa mi chuan hrem a tuar ang. I chhanchhuah pawhin chhanchhuah leh thin a ngai ang. A tawp a tawpa i lo fin theih nan zilhna pawm la, thununna pawisa rawh. Mihring thinlungah suangtuahna tam tak a awm a, Lalpa remruat erawh chu a pangai reng ang. Mi a duhthusam chu a ngilneih dan tehna a ni a, mi dawthei ai chuan mi rethei a duhawm zawk. Lalpa ṭihna chuan nunna a thlen a. A nei apiang chu lungawi takin an awm ang a, thil ṭha lovin a tlak buak lo vang. Mi thatchhia chuan a kut thlengah a hnim a, a ka han thlen leh tak ngial pawh a peih lo. Hmuhsit ching mi chu vual a, tichuan mi mawlin remhriat a zir ang a. Ngaihthiamna nei chu zilh la, a hrethiam ang. Pa te ti re thei a, nu te hnawt chhuak chu fapa mualphona thlena hmingchhiatna thlen tu a ni. Ka fapa thil ti dik lo tura finna zirtirna thu ngaihthlak chu bang rawh. Thuhretu tlak tlai lo chuan rorelna a hmusit a ni. Mi suaksualka chuan khawlohna a lem. Rorelna chu hmuhsit ching te tan a buatsaih a ni a, vuakna chu mi â te hnung zang atan thufing te bung 20. Wine hi nuihzat bur ami siamtu a ni a, zupui hi insual bung bungna a ni. Chumi buma awm te chu an fing lo a ni. Lalvona chu sakei bak nei rum ang a ni a. Tu pawh a thin ti ur chu mahni nunna chunga thil tisual an ni thin. Intihbuaina ata lo inthiar fihlim hi thil duhawm a nia. Mi a apiang te chu an insual thin. Mi dawngdah chuan thlasik avangin lei a let peih lo va. Chuvang chuan buh seng laiin kut a dawh anga engmah a nei lo vang. Remruatna chu mihring thinlungah tui thuk tak ang a nia. Nimahsela, hriatthiamna nei chuan a phawrh chhuak ang. Rinawm tak niin an insawi theuh va. Rinawm tak tak tunge hmu thei ang? Mi fel, ama remruat thiam a awm mi fate chu an ni hlawh e. Rorelna a lal thu chuan a mitin thil tha lo zawng zawng a ti bo thin. Ka thinlung ka ti thianghlim a, ka sual lakah ka thianghlim tunge ti thei? Bukna dang dang te, tehna dang dang te hi Lalpa mithmuha ang khat rengin thil tenawm a ni ve ve. Naupang tak ngial pawh a thil tiin a inti lang thin. A thil tih chu a thianghlim leh a dik emaw in hriatna beng leh hmuhna mit hi Lalpa siam ve ve a ni. Mut thlahlel suh i lo pachhe dah ang e. I mit meng la, tichuan Chhang kham khawp i nei dawn nia. Engmah a nih loh hi. Engmah a nih loh hi thil leitu chuan a ti thin a. A kal hnu chuan a chhuang leh viau si thin. Rangka chak te awm a, lunghlu sen te pawh a tam a, hriatna hmui erawh chu lungmawi hlu tak a ni. Hnam dang tana mawhphurtua inpe silhfen chu la la. Hnam dang tana inpe chu hrengah hmang rawh. Bumna chhang chu mi intui a ti a, mahse, a hnuah a ka chu lung tein a khat ang. Mi rawnin i thil tum chu buk la, fel taka relin hmelmah bei rawh. Mi kam tam te i vel ruai chuan thuruk te a ti lang thin a, chuvangin a ka zau taka ang chu pawl suh. A nu emaw a pa emaw an che lawh tu chu Thim tham lai berah a khawn var tih mih sak a niang. Sum hi a tirah deh chhuah thuai theih mah sela, a tawpah malsawm a ni kher lovang. Sual chu ka thungrul teh mai ang ti suh la, Lalpa ngaichang rih la, ani chuan a chhan him ang che. Bukna dang dang hi Lalpa mithmuhah thil tenawm a ni a, khin dik lo hi a tha lo a ni. Mihring kawng te chu Lalpa ruat a ni a, engtin nge mihringin a kawng an hriat thei ang? Pathian tan thil pe turin intiam thut suh, i inchhir leh dah ang e. Lalfing chuan mi suaksual te a zap kiang a, an chungah sisep a ruai thin. Mihring rilru chu Lalpa khawn var a ni a, pumpui chhungril lam zawng zawng pawh en chhuak thin. Zah ngaihna leh thu takin lal a vawng tha a, a thutthleng chu zah ngaihna a tun dinin a awm. Tlangval te ropuina chu an chakna a ni a, putar te mawina chu an lu tuak a ni. Pem khawpa vuakna chuan thil tha lo a tleng fai a, vuakna chuan pumpui chhungril lam te pawh a fan.